zawhna hi ka dawng ngun khawpa pakhat te in chhang tur la in hei hun hi ka lo nei bik lawa chuwang chuanin hetah hianin vain ka rawn chhang mek chaw aw a tlang pui thu in USA ah khan asylum an tia awm phalna dilna ani ta a refugee kha chu kan hre theuh tawh anga kha chu i mi tam tak kan lut ta a asylum te student visa te ang hi ani ta mo student visa te asylum hi hetiang hian a awm i chinang dangin a awm thei a a then chuanin i tha awang te pawh in rawn kal an awm a tha awanga rawn kal hi chu kut tang thliah a tham lek hi an ni asylum ang hei khamia khanin asylum in an awm ta a het US a awm hren phalna maw chuanin sikul naupang te pawh hi sikul a rawn kal a tikhan awmna kha hetah awm phalna an dil kan tiang chu maw khatiah an khani ta a kati khanin i tun bainana hunah hi chuanin i reilo te tia ngah tur ang khanin kha ka video hmasalamah kha kalo sawi tawh ta a khatiah an khani ta a hma phei chuan kum sawm ai tam te khatiah an khanin an khak thin a maw mahse i hei tun hi khami UK England lampang te pawh kha ni se tun hi hei enge USA pawh ni se khatiang asylum an la dih lai te refugee pawh se green card an rawn la kal lai citizen an nih hma khanin i kawng zawh ang chi kha dan phal ani lo maw khami awang khan khatiah ang hei Muslim ram atanga rawn kal khim mi a nuai tel khan ni a khan kawng an zawh vut vut a hei mawi lo tak takin hei sikul kal te rawn kal a hei sikul bungrua te pawh kha an ti che nual ta maw i khatiah ang vel le hei tharum thawhna ang reng pawhsiah khan a lut ta a hetah hi chuanin keini i Burma ho tak ngiar pawh hi min pluk lo ka tia i a chan chu keini ho chuanin kawng zawh kan ti dawn ani chuanin sarkar office ah kan dila khati khanin kan va zawh ta kha ni ta maw mahse i anni ho kha chuan khatiang khan ni lowa kawng te khan dang bak baka khatiang khanin i citizen ni bang si lo kha wang khan tunah England pawh in thon haw leh vek a tum a then chu student khami chu citizen ni lo ho ani ta maw citizen an la dih hma te khina US ang chu ni se chuanin green card vel leh hei green card deal tur ho ang vel aniang chu maw khatiang ang ho kha khami wang khanin hei hian thil tha a khawng a ngem kawng lo ngem kha chu ka hre bik lowa mahse Muslim ram ang chi te Muslim betan chuanin i thil du awm lo tak a thleng ka ringa a chan chu mai thei ka tihna ani chu tuna mi ho hianin enge Israel nena an eng lo na khan Israel ho te kha sikula te library ah te pawh maw khatiangin that ni si lo khanin hei in tih duh dahna in buh sihna khan lan tira a chan chu library ah te khanin mi Israel ho te kha le a tantu deuh ho te kha hei kal thei lo tur awm ang te khan ti hian an dang kuala tawng pawng danga dang ni loin an kalna tur te kha ti khan kawng khan an lo kham kan tiang chu maw khatiang kha ni a kan hriat reng tur chu engramah pawh awmila a ram mi citizen kan ni lo chuanin khatiang kawng zawh emaw khatiang buaina kha siam lo kha a tha bera a chan chu tunah an ni pawh i hei he an thil ti awang hianin nakinah an mahni an ram mi pui ang chi te khatiang Muslim ram ang chi te khatiang khanin buaina an tawk thei a tunah hian mi huat leh mi nuh lo kha an hlawh ve tan ta maw ka sawi chu hei US te England te hi thil dang wanga ro pui an ni lowa a dik taka sawi chuanin China te hetiang Russia ho ain engwang nge thuna ina changse khawvelina an ti chuan an ni chuanin ram ra thei ho te an tampuia hei mi tam tak chuanin kan hret thiam phalo pawh ni mai theia dik taka sawi chuanin i hei sikul ram tin atanga lekha thiam ho te nung chang tha kan tiang chu lekha thiam bawk nung chang tha kha tiang ho kha enge an tampui ni chu maw sikul kalna man tur hi sikul US ah hianin a tam zawk hi
Paul som pati nuai lampang hi mo atam zawk hi a thlonin sikulan a omta public a sarkar sikulan ta private chu thlona ni chuang lowa ma se private an in da ni pon kum to pa takra na khan an hlo thali tuk lem lo ni cha kha an claim le theya an dil le the ni chu ma se college chi dai ro chu tau takani achan chu mi pa ngai din puna ding to an ti wang khan deng chu bo college kal na tur hi chu USA mishing ho ya ni ege le ye batam ber ti chu college kal na tur ba di kha adi atau lutuk chu ti lai kara hei ram daga taga scholarship hei a thona kal theina ron nei tho te chu an van nei lutuka khati khan mitam takhi an pe chur chur thil ni chu bo ram re theite choi kal dan tham thu falte tun din dan khatia ang deuh chi kha deng chu ma se kha kamina zong kha kal thei ni lo le kha thiam ni kha tul ve ta bo dik tak chuanin American po ni se hei Muslim hi hei an du lo na chan pakhat le an ni chu thi chil hi hei vanram kaina an vanram kan tiang chu ka lut hmeichhia somsari in enge vanrama khanin an lo muak dawna tang mi palak tak ni ang khatia ang kha an bei sei tlata wang khan khatiang in zertirna thalo thil danga cha an zertirna hi tha ka til tukamo ma se khatiang thi chil tur zong ang chi khanin kei chu wi ek mi po ni se tha ka tilo bo khami wang khanin hei tu da po hianin Muslim hi an chi deuh hei al hlau deuh kan ti dawn ami ka sai thiam cha lo o khatiang khanin an rama khatiang boina a ron chuak zelang ti khan hlau ani chu bo chuma ka han sai ta teuh ta engram mami po ni la USA iron kal dawn ani chuanin doctor te engineering te computer te po ni se hei pa ngai taka degree la boy la barba chu ka te ta khatiang ho ta ka chuanin hetlai hanin enge ita chu input thei khal mai bik lo ka soi om zia chu in school zo na ne na in ku kai na tha ka ti da ni chu mo doctor ini ni chuanin heta doctor iron zirbel le photaga ya chu mi zwa chau kha doctor ani thei ni chu khatiang khan mo doctor chu sei lo kan ram lo ka chuanin hei nurse te po kha hei bitam takin an zer thei ta kha tilai nurse hei enge te po lo di ula hetilai ron kal chuanin nurse khai thok thei kha lo le kha zerbel photagai chu mai ni lo in samsiam tak yal po hi hetilai kha tilai ega thiam po ni la heta dor sarkar sha puin I honglok thei lo ke ni license nei sa to hetilai hei zo to sikul zo to ho ma hi kum tia voi khat hi kan exam ti chia lo hian mo kan va renew pha hianin le kha hi te ma zo hi kan en le photangai thin khatia an kha ni hetilai an strict na chan chu hetilai cho safety fast hi an war lu tuka mishing hei nun na hi an ngai hlu kan tiang chu mo khatia ga ni wang kha din hei chutia ang mai ram daga mi ho hi hetilaya ni na nei kha la ron kal hi chu thil ol ai ni lo ni chu bo exam ye an hlo ti kha chu ain ang lo lu tuka hei hi min zo tun tam ve sia thil hi hetiang hian ni license pakhat ma in nei lawa iron kal hei te khinan asylum te indi la sikulin kal khatiang vela ni chuanin in hlo kha chu asang thei lo shim ta hetiang Mexico atangte pundang daga taga ron kal aru ka ron lut hote hetilaya visa emo ega bodia taga ron kala omhlen tu ang chi mo khatia ang work permit an nei pha ang chi a kha chuanin hei an hlo kha tlem te ni cheng sari te cheng riat te ani ta atlang pui thu in som pathum te som paruk te hian tun lai an tan ta kha chu ta atha olle hlo
lo atlem dewa ta harle lo tam dewa di bai ba se khatia hey atam zok chwa di hetia Mexico tanga ron kal ang chi hote khatia cheng sari cheng ret ang ba khi an hlo lo khatia ang eng lo ho tan chon ma se ke ma ni ho i barama po ni se kan tlang mi te mun dang dang atanga ron kal ho hi chu hetilaya kan tlang mi ten na ei dor nen tam ve to ta khatia nga kha dan thok theya chutia ang tam dang ho ang em chuan an hlo chebik lo o tun lai kan rama Malaysia te Thailand te Singapore te Japan te Korea te UAE te khatia anga an mi ina tur emaw ta thok anga tur hi enge USA thayem hetilaya agent te an ron zonga ti te kha kalo ron zo ta a zia chu USA a hiam mo khatia ang mi ina tur ang chi kha chu an lak hi ring du su kan rama chuan hei anei tu tel hlo tam tak an tholai pui de chu tem te cha poisa pe a khatiang kha de ta heta phei cho ka tong go kholo ulangin tanwai du kan tiang mi tho pai lo ang phei hi chuan hlo thale tu ka lo a chan chu hei mi pui po di lo office ti fai ang chi te po hi al hlo thale tu ka mo hei ba se regular da wan tho chwa di kha chu an hlo thali tuk thran pa lem chuang lawa mi pa gai de an hlo chun ang ta a ka soi du om ja zo ka pat thap ang chi ni khata dar ka rei lo te ang chi a an va thoka di gat phei chuan mo hei a chang changa khatiang kon check om lawa an thoka di phei chuan a hlo a thali tuk ka lom phei chuan ui an hlo thali tuk ka sam ka siam boka hei stock market ka ti boka damdoi company a ka thok bok sia bo kha ba kha din ui ha hetia office ti fai ho hi al hlo tharo pui si thok ve ila weekend hei sunday ni vela hian ka tia kan pa thina rim lu tuka thok ani vai chuan ka tha tang ka ba kha la ka tia bo ka soi om za chu kai phei chuan a hlo ka tel tuka ui kan ram lam pang la hi tam pui da hei gai lan tam ro pui sia heng ho ban tal ta hian ka tia kai kha chuan hei kai chu tha re kutliga tha kan thok ani phot chuan enge ka soi om za chu tha hi engba tho she ka dei lo ta bo khatia ga de wa kha di tho bai po kha poi ka ti lawa ui kan pa thina rim lu tuka tha khatia ga tha tam tak ani chuan awa pusit lampang po ani chuang lawa nu pui ten tha tho tam lu tuka ai ka du phei chuan ui ha in thok hlum tak gial don hi min ti thina bo khatia ang wang zok kha de kan pa po chu tia ga pusit lampang chu ani chuangin ka ring lawa ka soi dom za chu kha tilaya kan tho pai lo ho kha heta chuan an hlo thalit tu ka lom plumbing ang chi te hetia i hei mi ek in cha siam ang chi te ka tiang te po hi mo bang ping ang chi te hei thil buar hetilaya chuan in hi buar du te em ta khatia ang ti fai tu hei ka allergy wang hianin buar te hi hei ka hua mo kha wang kha ni hei ka tan chuan khoi hi a rem chang lo ani chu mo ka khoi kha chuan ka zual pha do na wangin hei kut bun te ne na ti thap khatia po kha ni hei phai te tua ma gai khatia chi ni wang kha ni voi khat po kha kan fa du te lai kha ni hei alo alo in bual kha ai hei do pang da da chu tui kha kan in bual na tui kha enge alo ti liam na sali tu ka mo kha ba kha a por ta ka tia ga khan ko kan tu ba oi lian po di lo te tia alo por kha tam po di lo wa zaga sang chuang kha tia dai kha di ta mo Aadhaar card ti vel ba kha an thok kher lawang tun laia mi tam takin sang khatte kar khata hei mi pa gai chuanin an hloa khatiang te ni ta mo hei ta thok thar hlim thiam lo ho
anh em chú khát tiếng hậu khát chú bul trần đã hi cho đi tlem te hi đi chỉ đã khát tiếng hậu lộ ang giat khá đi ta chú dar car thum le cả cho anh lộ thấy đi chú bo cái sợi giờ chú khát đi la ya khát gần gai sang lo wa bà sẽ hết ta cho anh lộ hi chăn lít tu cái đi chú anh và gai sang cái tí đã po đi lo wa bà sẽ hết ta cho anh lộ chăn lít tu cái chú vàng cho bùi te ang phai chú in an vo oma avai I dar car hey atle bera hetilaya I hlo tle ber haude da ta da chutur phai chuanin I an hlo kha thadon tu ka bo dar car somthi pali ang deuh tho kha di do da wang kha din hetilaya mi pa gai chu soi lo hey kha ai tam dai kha an hlo kha gai do da chu wang chuan mi na zong po hian om puin la thei lo biliadar khatia ang deuh che ni lo chuan mo hetianga hetilama anin ko dan ber chu ni khata dar kar thi thum khatianga dar kar zong chia ron thok ang chi kha khatia kha dan la ani mai wang chuan kan ram lama emo India te khati kha de ompui tur ron zong in ti kha chu oi du su a chan chu kha chu I za a somkwa vel hi chu in bum da ni zo ka rin om hetilai ne da gei twa chan bo ka soi om zia chu dan ang thlapa kal tur ang chi chuanin thil thei lo tlukani za a somkwa in thil thei lo tlukani ma se hetia I unau chu khat chu e kha e tiang zong chi hi chuanin a thei ma da mo tiang ni lawa agent atanga thon hum ang chi te hetilai ron kala hlo kat ang chi te phei ka chu om lo ani top mai hey madi mi bal kadin bel shet tha khatianga kadin kawani kha chuan thu dang dai mo chu tiang ni lawa agent ang chi phei chu da om lo voi ni thlangin mi in ti fai ti angreng te hi office a thok then khat ai dan hlo thazo kolom contact ni lawin mo ka soi om zia chu dar kar khata hei ba dangla ya chuanin cheng riat cheng kwa I company a thok hoina an hlo lai an ni chuan dar ai an ti chak na na zerin in khatte in khata khatia ti fai tur kha zaga ten lata kha dar kar li ga vela te an zauta ti khat a hlok lu tu ka lo mo chu wang chuan ron kal du tan chuanin kha ka sei ang khan eng visa pon ron kal ula heta I ron thlen nuwa heta om hlen dil na kha in eng lo ta anga in di langa ti khan khatia khan lo mi tam tak hian in ron kal thina mo student visa sikul kal tur ang chi te ani lo pole hei zinwak mai te chuanin poimo le deuh pakhat chu in ngai zong mo in ngai zong ang chi kha po kha ol lutuk I hei ma se khatia ga khanin a ko tu tur ang chi khanin poisa anei deuh chu angai ta eng po kha ni se a ko tu khan poisa chu nei chu angai deuh vek ta mo ma se in ngai zong kha chu ama salama ka lo sei to ang khan ni mai hei video dang kha lo en ve ulangin mo phurna a ko tu te da nupui fanau ten ni lo wang kha mo phurna kha an nei tam lu tuk lem lo wang kha din khatia anga ron kal kha enge a ol zual da wani chu mo khan he ta ron thlenga om hlen phal na khan di la mo ma se chu ol dia wem ti chuanin thil ol ai tak chu ni lem lo ni chu mo heta hianin ukil hogai ukil hote gaya ma se khami ukila khanin chidang dang te om ve mo kha ma kan aman hanin sei vak thei hi a om lo ani chu chuanin hlo chung changa khanin som pathum som paruk ka ti kha chu hei atlem ber lampang kha ni ta citizen tan le green card tan mo kha chu citizen tan le green card tan ani eng ma nei lo ho kha chu ma ni phel chat te kha na ni ta ke ni ho a chuanin man trom lu tuka in choran om lem lo kan ta ke ni ho ta chuanin ron kal chi goi ni ke ni ho kan din phut ho ba ding phalo mai kal hi an chak goi mo khati la ya
cái đi din phun hay cái đi hậu te chu kan la van dei lu tu kalo eng bo di se lalpat bal som zel chau sela pui gil da te hrisel da te lo dong zel tur chawi ka du sak veka chau